Chibai le vek ule hei tun tum chu noodles sin chi kan zo nuwa tau le dan video kron da dona atop thleng min lo thlir sak le don nia ole hei noodles te hi thleng kum liana ka da chuaka chuanin heta hianin tuin ka chia phot don ani a then chuanin a chia nan hian tuisa an hmang thina ma se hei ke chu tuivot karon hmang dona chuanin kan man mo ani chuan le tuisa ka man tho tur ani ama se ke chu ka man mo lem lo wangin hei thian tuivot nen ka chia dona chuanin chia rei po angai lo da kar khatlim ma in kan thein alo nen vek mai ni hetia tuya a in chia chung hian thil dang apol turte ka lo siama kan siam zo meu chuan noodles te po kan thein an lo nem der to mai ni ole tuna chuan noodle ka pol tur thil te ka lo kang ma sa to dona hei ji khlu mani a chuan hei purun var hei carrot chani a sinte te in ka chana ji khlu mi hei aya lian de po in a chan thai nan ma se no pang ne na ai tur kan ni wangin khan chan sin de ule kan ni o hei soy sauce ani anakina ka tel tur ani a chuanin thirbela hian tel ka lai masa a chuanin nichina karon ti lan haute kha ka kang masa phot don ani o chuanin ka thil pol haute hi azat ka te thlap thlap lowa atok tura ka ngai angjat khanin ka pol top mai ni purun vari ka thlak masa bera chuan arimte aron hui tui aron chuak tan te khan ziklum ka thlak le a chuan reivok lo ka chaw hnu a carrot chi ka thlak le ni chuanin carrot te nen ti han reivok lo ka choka chuanin nakina soy sauce te le chi te kam pol le do ni tiyan ka han chokwal de lok noka tlema amin de hi ka du thina jiglum le carrot te hi a hel de hian ka ngai na lowa kai ma hian chuwangin he tiyan kan kang min de do ni tuna ka thlak mi hi chi ani a tlem ka thlaka chi hi chi al kan ngam dana jerin atam le atlem kha chu mani du dana thlak mai tur ani chuanin hei hi soy sauce ani a soy sauce po hi tamvak lawin ka thlaka chuanin ka han chokwal de no ka rewak lo thian kan chuang ri a chuanin ka ji hlum te chu alo hin tok to in ka sha a hei thleng kuma ka swak chuak to don ani ole hei apol turte ka kang zo to a tuna chuan noodles kan chia te kha tuya kan chia mi kha hei alo nem vek to maya atui hi ka thlifa yanga chuan kan kang vele to don ani noodle hi atuite ka thli zo to a chuan hei thleng kuma ti hian ka da chuaka noodle te hi a sei de hleka no pang nen ei tur kan ni wangin bak che nen ka chep bung deuh don ani ole hei noodle te hi ka kan ma in soy sauce le oyster sauce te chuan chi chule chini an tel thina ma se chini ka lo nei rem chang mai lowa chuwangin soy sauce thlum chi abc soy sauce anti a chumi chu ka pol dona chuanin ka kan ma in ti hian ka kut nen ka mix dona ka kut nen thian ka chok rwal vek don ani a chan chu kan to no a chuan thirbela hianin han chaw velia ol lo em a hetia kan ma a pol sa hianin chaw vel kha atinuama chuan kan thil pol te kha akai kim rwal bi ka hetia pol sa hian chuwangin ka kan ma in ti hianin ka chok sa vek ka pol sa vek ani tuna chuanin a sauce hote hei ka mix zo to a thirbela kan kang to don ani thirbel hi ni china ziklum ho ka kan na kha ani a chuanin hei sil lawin ti hian ka mang le ngai mai dona tel ka leya chuanin noodle te ti hian ka thlak mai ni o hei tuna chuanin noodle ka kan kang mek to ani a atui te kha hei ka silna tui le a thli hul zo lo le ka sauce pol na ho tui kha ala tling de ole ka wangin so ala haw tak fak lawa tuna chuanin nakina chuanin atui te hi akang de ole ka nga asin em bang hianin chaw hne kha ngai ve a chulo chuanin among te hi a bit tu em maya
hianin kan han vil de reng mai don ani o hai atuite kha alo kang to a tlemin among te aron bet ve tan to a chuan kan han chok teuh char chara a sauce ka pol ho khan tlemin a hne lo dewin ka hria a sauce te khan pol bet le a chuanin hei aro deuh leka tui ka lai bet le dona tlema aro dewa kan hria chuanin tui tlema han lai bet le mai tur ani ole hei kan noodle te po alo min to a apol tura kan masak kha hei tuna chuanin kan pol thei to an noodle a thlai na ho te le noodle kha in rual kim turin kan chok kwal deuh nok noka chuanin tuna chuanin hei ai lo thei der to mai ni ole hei noodle chu kan lo kang zo der to maya a tauh dan kha video karon da chun zom dona a top thleng min lo thlir sak don nia ka tauh tur kha thleng ko ma ti hian ka suak chhuaka chuanin ti hianin a noodle hi thiana ei thei reng to a no pangtan chuan hi thian ei maya ma se ke ni chu a thak ti kha kan han du deuh wangin a hranin ti hian ka bol le dona heng te hi ka pol tur thil an ni a theni chu kan omna hmuna zirin kan hungai lo te po ani mai thei ni ama sabera ka pol mi hi chili sauce athak kan ngam dana zirin kan du tok zat khan pol mai turane tunami hi roasted chickpea powder anti a kema ni chuanin pemho kan ti mai thina ni tuna ka pol mi hi marcha phut ole hei kan thil pol te rual kim turin ti hian kut nen ka choka chuanin kan thil tauh chu kan lo zo der to mai ni tui debin lo siam ve don nia min lo thlir sak tu zong zong te in zawai chunga kalome kan channel te min lo subscribe sak ve don nia thank you for watching bye bye